ka channel lo thlir tu te chi pai le vek ule tun chung kan video chuan bara pau siam dan ka lo ti lang dona te tuna kan hmu ang hian a siam dan hi a simple reuh to pa ma se a tui to pa naupang tiffin a te chuan chhun thingpui hme ah hian mi hi a ti puar du to pa chuan purunsen le bahkhawr le hmarcha hring hei ka chan helai sirah ka da chuan he alu chhum sa ania alu chhum sa kha tikhan ka met som ta a he tiang ang hi dawrah hianin awlsam deuhin bakery ah te leitur a awm a a siam pawh a harsa lo lutuk a hei pawh hi bara pau bon hi maw bon hi a siam dan a kina ka lo ran ti dawn nia hei ti hianin inzawm veka bon te reuh te paruk kha inzawm veka Delhi Mumbai lama ti ka tianga de chuan a lar lutuk ani chu vai ramah chuan bara pau an tia a lar lutuk a chuan thirbel ah hianin hei keltlem te ka leia chuanin purunsen le bahkhawr le hmarcha hring hmarcha pui kha te reuh te tein ka chana kha ti hian ka kang soka a hel rim te a lo re ta maw ti ah khanin aieng ka tela chuanin hei hi chicken powder kan video masalama siam dan ka lo ti lan kha maw keima siam chicken powder kha ka hmanga chuan kan du chuan ta hianin red chili powder te pawh kan tel theia ma se vo in chu ka tel lawa chuan hei alu kan chhum sa kan hmeh kawi kha kan telanga hei hi kan kang hmui dawn ani kan chukanga chuan chi kan du al tawk tur kha kan telanga khatiang ang bon te reuh te inzawm ang chi kha maw bara pau bon kha khatiang kha awm kher lo pon bon pa ngai te pawh man theia chuan chhangthawp te pawh man the tho ania chuan hei ti hianin kan alu kan kha kan off anga kan lo da anga chuan ta hian hei bowl pakhatah hian purunvar le bahkhawr kha ka her suma chuanin hei tel sunflower oil ka hmanga keimah hi chuanin refined tel kan nei anga piang kha kan tel theia ani lo pon tel aya butter pawh kan tel thei bawka chuan chi tlem ka al bawka ti hianin kan chhangthawp ah hianin kan ta tanga hei tlemin chhangthawp hi kan tilum le pa bawkanga purunvar le bahkhawr in pawlh hianin ati rim tui em a chuanin a tirim tui mai baka kan chhangthawp kha kan kanglum le anga alo zawi nem thap dawna chu chuan a ti tui em ani chuan hei a chung lama te a chhung lama te kha keima ni teltam lo kha chu keima ni du dan te pawh lo ni ta sela ti hianin kan hnoia hei ka ta chuanin hei hi thirbel lawnga engma tel pawh tel hran angai tawh chuang lo tikhan thirbel sa ah khanin kan zuk da anga reivak lo kan da khan alo arim te kha lo tui dawna chuanin alo nem dawn ani kan chhangthawp hi hei alo zawi ta hnak mai maw ti hian chhangthawp toast ang mai khanin alo awm ta kan toast chu ni ve tho bawk ta hei ti hian chhangthawp pa ngai butter a kan toast thin ang khatiang ang khan butter pawh khan a ti thei tho ani ti hianin a lehlam hi kan ti vek anga kan chhangthawp ho kha rim tui lutuk puara ol tupa alu chop te han ti ngar aya te chhangthawp lawng to phan thingpui hme te han man deuh ngar aya ti khanin maw alo that to pa napang tiffin a pawh tha lutuk
hetiang ang hi hei dora ti tlom ro pui siam mo ol samte kan ti khan kan siam mei do na ni rim tui lu tu chuanin hei heta hianin kan alu kan kha ti hian kan tel tonga alaya hianin tian kan sem rualanga kan sem daranga chuan hei a chung lampang khan bon chung lampang khan kan chhin lenga chuan ti hianin a zai phel na tur kha khi om sa vek boka chuan zai ol sam nan heta hianin cutting board a han ka da chhuak anga tikhanin a zai na tur om sa veka hian ol samte in kan zai chhumanga tikhan katte te khian kan lek lor to me don ani tihan kan ei thei ani pakhatte mai po hi puar pui nol thamalo ni ta tikhan alu ne na lo ni khan mo chuanin a chhangthawp kha alo zui hnak mai bok sia tui em to ani chunga mi te tla ada leila o hei chu lo la in zom deu ni hi tikhan hei a zui that to pa chhangthawp poi nem thave tikhan hei tui em a siam hmarcha lo bok si mo khati zong kha ni a tun chu matan chuan tu matalin in lo changkai pui le nge ka be se in lo siam ve le chin chho do nya bye bye